E ka pu in lo awm hlauh a van lo awm ve. E ka i lo leng a ni maw? Nia hei ka lo awm ve. Ka rawn leng hlauh a. Aw. Ka pi nen in lo awm hlauh a. Aw. A va han lo awm tak e aw. Chuanin tunah hian ka pu kum engzat nge i nih? Hei kum 77 ka ni a. Umm. Kan nu hi kum 75 a ni. Umm. Tunah hian hei kum sawm kum 60 Diamond Jubilee kha E hmanni khan in lawm tiraw kha? Aw, kum 2024 khan kan lawm ve a. Umm. Chuanin Engti kumai ka pi nen hian in inneih? 64 ah, 64 ah ka innei a. Chuanin a nih chuan Hrualungah hian maw mahni ah khan Siamtea khan Pu Hlira kha a kawm a, YouTube ah khan ka lo hmu a. Chuanin kum Pu Hliran hian kum engzat veng enge inthlauh leh aw kan Pu Hlira hi Rualung a upa ber an tiin ka hria a. Aw Rualung a upa ber e Pu Hlira. 75 95 a nia maw? Kei 97 ka nia. Chu Pu Hlira chu chutiang chuan kan inthlau a nih chu. Chuan nang ai u hi tunge kan vengah la awm? Pu Chhuanga saw. Chhuanga. Aw aw. Pu Lalchhuang. Pu Lalchhuanga. Le Pu Dozinga, Pu Dozinga chu. Dozinga chu kan kan ai naupang daih. E nau daih maw? Aw. E nang ai la u daih tur ka lo ngai a. Ai naupang daih zawk a lo. An ni. Kan chhang kan chhang rual an ni. Um um. Aw. Nia. Chuanin i seilenna lam te kha han sawi chho la an ti nge? A ni, kan sawi char char mai nga maw? Um. Sifa ah hianin ek ka piang a, Sangkhai Zakua 40 ah. Tichuan ka pa hi Lian deuh a a nia. Ka nu hi. Pu Lian deuh a? Aw, Pu Lian deuh a. A ka nu hi Pi Thluaii, Challian Thluaii a nia maw? I Pu Thangruaia farnu a ni. Tichuan Sifa kan. Hmanhmawh mai a si aw ka pu. Muang chang sawi rawh. Sifa A daih lutuk hunin aw. Ka piang a, ka pa in a pu te khua ah hian pen phei la a tha ang a Ruallung ah hian a ti a. Tichuan Ruallung ah khan 1941 ah kan pen phei a. Chutichuan ka pu te, ka pu ruai te chu lo kan tlawm a, thinghmun mual kan nei a. Sawlah, sawtah ram ang. Aw, ram Tungir kawn bula thinghmun mual kan nei a. Tichuanin a kum leh chuan Lamtual hnuaiah kan nei leh a, ka khang kan neih ang kha chu ka sawi zel dawn em? E, sawi vek rawh, a leng vek. Tichuanin. 44 ah chuanin hetah ih sawmi zo tui bulah sawn tui dawn vawt kan tih ah sawn ih Pu Kaisara huan lu ah sawn kan nei leh a. E saw lam zo tui aw Lenchim ram lam. Ni lo e rual lung ram ah sawn a Lenchim Pu Kaisara chungah khan. Aw sawmi ram. Aw Lenchim kawngah khan. Tichuan, 50 45 a lo ni ta a. 45 a lo nih chuan, 44, 44 a lo nia maw? Bakpuk kan nei a ni. Khulai bakpuk kha. Aw, bakpuk khu kan nei a. Chumi kum chuan Zakhumi ka chhang hi a lo piang ve leh a. Tichuan chumi hnuah chuan upa zau kan nei a, 55 kumin. Chuta chutah chuan kei chu kum 13 ka niin ka ram tang a. E khawi va tang hma ve chu chu em em e nga ti nge? Ka u hi zirtirtu a nia, primary zirtirtu i Mel vengah khuan a thawk a. Tichuanin a ka nu leh ka pa an tar si a, ka tia kum 13 ka nih chuan hlo ka hlo ve ta a. E khawi vai. va tang hma ve aw. Tichuan kum 13 ka lo ni ta a, ka lo nih chuan thil hi an sawi sawi chuan a inbelh chho zel. Aw kha kha sawi zel tur, sawi zat zat tur ka ti a. Chuanin pakhat ka ti i ram i ṭan kha kum 13 ah i ṭang ta tiraw? Aw ni e. A ni ta chuanin thlam hi i sat tawh em? A thlam han tih ah thlam i sak hmasak ber ang chi. Ka pa hianin a englo 155 hian ka thlam neih hmasak ber maw? Umm thlam sak hmasak ber. I sak hmasak ber mai. A. A hre tawh aw hriat loh ve theih. 55 ni e. 55 i ti mai ang. Nia chuanin. 55 kumin thlam kan nei a. Khutah upa zau liam kan nei a. Tichuan. Khutah upa zau thlang. Aw upa zau liam a an ra zawh kam ah. Tichuan chumi kum chuanin a Hei kan thenawmpa Pu Chawngbula kan tia chung te chu. Kei chuan kan hre pha lo hle dawn anih chu. Aw hre pha lo ang. Pu Chawngbula kha a thi a, tichuan a lu te kan tlaivar kan nem kan meng ve a, tleirawl kan a nia. Tichuan kum 12 ka lo kum junior ka lo nih ta a, junior ka nih khan a Thu ka tiam ang ka tia, ka thu tiam chu zu ka in lo vang a, mei ka zu lo vang a, nula ka ngai lo vang a, harh deuha awm ka tum ang tih kha ka tum a nia. Chuan nia, chulai tak chuan ka lo tla zep la, Nula ka ngai lo ang hei ka pi hi nei tho bawk ta sia ta rawh chuanin ah pakhat kan zawt leh lawk che i zu ka in lo te zu hi i tem ve tawh hrim hrim em tem miah lo maw? Aw ka zu tem loh na chu maw kan sawi leh lawk ang a Good Friday ni hianin i khitah tualte pa a thi a kan zawn a dulte ram kan han kai a Chutah kan let a, Pu Zahena te ho khan. Aw, Pu Zahena ru chuam mi kha. Aw, ru chuam mi khan. I an lo sawr a. Eh, tuitling ang kha. Aw, zu khan sawr a. Aw. Tichuan tui umah an lo keng a Maubur ah hian. Aw. Sawmi Thilmual kan tih Pu Biaktuanga ramah sawn an lo chawn a. Aw, sawtah. Aw. Eh, tui hnunah tui in ve duh em an tia. A duang hmiang a awm chuan ka tia. Kan la a tiang kan in dawn a, a rim kha ka hre ta a, e ka in leh lo mai nge ka lawm e ka ti a, chu chu ka in teuh ber chu a ni. E teuh ber maw? A chuanin pakhat kan zawh leh lawk cheng a, i sah dah a maw tiang lampang kha tuibur a maw engmaw hmuam ve teuh deuh hi nei tawh em? Ruithei thel i ti miah lo a ka hria. Khaini a lo chhuak hmasa maw sah dah ai khan. Hei an tui in ah pawh an tui thawl tui thawl ah hian tuan a awm a kan in an in a an in na hnuah kha chuan ka in duh Aw ring a chhe duh a aw hmuam na hnu ringawt pawh kha aw tin sahdah kha a lo chhuak leh a hrikpui tia ai lian deuh hi kan hmuam a e ka in chhak dang ro zo leh ta ka ti chi ni lo ve ka ti a tichuanin Ka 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 hapui hi na a ka nu in a hnuna tuibur te hi hmuam la hana hian a ngei an tia sin mawle a tia a chutia nih te chuan kan hmuam tiang ka ti ka tlu ta tak mai a ka lu hai A i let nghal thak mai ni maw? Aw chhuah lai khan ka tlu ta tak mai a Aw. Khami ka tlu ta tak mai kha a Kurtai leh buhfai te kha kan bar a kan ei vel a, ka ziaawm ta deuh a ka tia tichuan ih ka thu harh a, Kawlawia kha a lo kal a, Kawlawia khan ih nula i rim ang a ti a, he khai ka peih lo zain chu a ai kal ve ngei tur a ni a ti a, min hruai chhuak ta. Tichuan kawnah sawn tlangval ho hi kan chhuak khawm thin a, chung lai chuan inkhawm ban te hian kan kawnah hian kan nghak khawm put zel mai a, kan awm vek a chuta tang chuan. Mahni duh duh nain kan leng darh thin a. Tichuan Kawlawia kha chuan thinglung veng lamah a leng a, a kei zawng ka ka rui ang reng deuh tuibur ka ru deuh sia in in lamah ka leng phei mai ang in serthlum ka ei dawn ka ti a. Chuan maw ka pu lawkah ka lo pawt chat lawk. I Tunah hian thinglung vengin tih a kha tuna kan veng rualung bikah hian khawi lai saw nge? Middle sikul awm nasa. E middle sikul lam aw saw lam saw ma. Middle sikul awm nasa thinglung veng. E e saw saw nia ka hre lo thin a tun hma kha tikhan hming koh dan kha awm thin ta maw? Aw chu chu nia thinglung veng a lo ni ta chu chu. Aw chuan sawi la. Khatah khanin a englai chiah hi ka sawi tawp kha. Engtin a chiang chiah lo va, chuanin thil pakhat zawh daih duh che ka nei a, a dang deuh. I nang chu ruithei thil ti lo tih tak kha mi fit lutuk ke a kal pawh kal chak kha i ni ta a ni. Chu chu ka rawn sawi dawn ka zawh duh che ta che a ni. Kawl kulh hi Rualung atangin Rualung khua kan ni ta. Tunah hian kem sawmsarih nge a ni vel tur a ngai ila. A chiang chiah lo maithei a kha chu ka chiang lo. Kha kha i leh lang tlat mai a ke in khang te kha han sawi chhin teh aw. Aw ke in ka kal a zing zingah hian khawvar hnuah hian maw kawl kulh khi mel Hmanlai kha chuan mel sawm Aw mel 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 a sawi kha nia. Mel sawm paruk a nia. Chu chu darkar thum chiah ka kal a. Aw. Tichuan Kawlkulh ah zing chaw ka ei a. Pu Saiawia te thingpui hi no e cheng khatin no sarih a lei thei a. Aw. Chu chu kan vengah ka zuar leh no li in ka hralh leh a. Aw. Tichuan vawi hnih ka han leh lam chawhmain kan veng dar 12 ah ka thleng thla leh a. Aw. Chu chu i ka kal dan chu a nia. A pui hle. Ka kal dan pakhat kan sawi leh a. Aw a dang i sawi tur nih chuan sawi rawh. Thingsu Selingah khuanin Pu Chal Lian Khuman tuizem in neih loh chuan rawn phur rawh a rawn ti a. Tichuan Pu Chal Lian Khuma tuizem kha lehlangin ka zu phur bawk a. Selingah kan veng atang Rualung atangin eheu Tin kem I tam ve chawkidar kan nih khanin i tlang nuamah khuan khawnvar tui a awm a, biakinn khawnvar tui. Umm, khutah tlang nuam, thingsul tlang nuam. Aw, khutah khuan chu chu leh laiin ka zup ka zup ka zup Hai, ke vekin. Aw, ke in ke hlir in ka kal a, pui dawn reng reng. A ti si lo. A ni. Chu chu khang lai vel thilah kha chuan Ih ka awm dan tlangpui deuh chu a ni a. Tin, hemi pawl koh pawl tih vel ih VDP ah hian kum kua President ah ka awm a maw? Tin, ih hei. MUP ah. MUP ah hian 91 zakua 97 atang khan 2014 thlengin President ah ka awm a maw? President ah ka awm a, tichuan ka Secretary te chu Pu Chhuanga, Pu Vial Chhuanga sawtah, Aw Vial Chhuanga, Pu Val Bawnga, Pu Val Bawnga, eh thi tawh, aw thi tawh kha, tin Pu Lalliana, Ke Lalliana kha. Daikawn a mi kha? Aw, a ni bawk a. A thih hnu khan Pu Rinsanga Daikawn a mi bawk kha. Aw, tunah pawh la dam a ni chu. Aw, la dam e a ni khu chu la dam a. SAY Tin, crop lam an nia. A kar lakah khan Pu Rinzuala leh E, Pu Rinzuala te pawh khan dam rei lo. An lo kal leh, an lo kal ve leh mahse an a karah khan President ah te kan tang leh deuh zauh zauh a, kum 21 President ah chuan ka chang ta anih chu. Tichuan Pu Lalthanga leh hei kan zirtirtu kan Kohhran upa Pu Zira pawh hi Secretary ah pawh ka hmang hman bawk a ni. Tichuan Secretary chu pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, paruk Secretary ka nei hman a nih chu. Chuan maw ka pu hi a bawn hin ti khawp mai a, hlo thawh chungchangah hian A pa che rang a hlo tho. Sawmi papalai nge ka hre lo a papalai ni lo kohhran lo an tho a thing tu luang lian deuh mai hi lo awm a an tho chho a lehlamah hian beng phei lawk mai a hnim kha a ka pu kha ti tur mi an tia a lehlamah beng phei leh tho e tikhan khatiang chi ang kha lo thaw hi aw i awlsam riau hian ka hria aw. Aw thingtuluang leh lehlam kan tho a kan hnual phei ve a lehlam kan tho kan ti phei leh mai a aw kha kha chu a dik alawm. A dik maw kha kha. Aw dik e kan fiamthu a nia khang. Chuan tunge i pakhatin an sawi bawk a maw aha ka pa a ti nge i fate ni tur a ngai a I pa a i fa ten chu ni lo mai thei ka hria i lo thawi chhe em che ka hma leh mai ang tiang deuh chi aw hlo thawi hi a tlangpui thuin i kei chu hnuh lak hi ka la hma maw buh ka tur zawh hian ka la zui nghal a tichuan ka zo thuai thuai a kum khatah hian kum khatah aw vawi ruk hi ka tho chhuak e vawi hnih pawh kan tho hman mang lo nia then chuan chu chu ni vawi ruk in tho hman a kha a hnupui hnuh hram ka tiang vel a nak ni khi ka zo vek hman a ka u nen pawh ṭin ruk hmun pahnih lek kan nei thlo tu ṭin ruk hmun kan nei a chu pawh chu vawi ruk kan tho chhuak chuti maw a pui dawn hi ka tia lawm chu chuan ka ngaihtuah ṭhin a chu chu hi i Ka chak ka ti ka inti lo a, mahse ka sam a ni. Umm chuan maw chu ka sawi duh pakhat chu tikhawp pawh hian kum sawm engzah nge tih khan Ria leh pasarih. Riat sarih aw a ni ta tunah thalai kan la ni ta keini upa zau kawng rualung sawi ta ila sawmi kawngah sawn kawng kal duh ila kan la pha teuh lo che. Ka hre chiang. A chhan chu maw i fit zia hi a mak ka tia hetiang a rualunga upa hetiang em em a mihring hrisel hi ka ti thin a. Chu chu nia ahh tunlaiah tlemin i hriselna lo ta hniam ve hret a. Kum a lo upa ve Umm upa hretah chuan ka han kawm che hi ka duh a i Tun hma dinhmun te khatiang neuh neuh te chuanin a ai chuan thil dang sawi leh daih ila i di am chi ang chi ho kha hmanlai inbiak dan ang chi kha engtin nge an sawi thin aw kha kha. I di am chi ah khanin i Kawlpek khawn bar sel thum hi kan nei a. Aw. E tunlai light kan tih ang chi torch light ang chi kha. Aw aw. Khitah Chawmualung atang khianin an rawn chhun a, hemi biak biak kan inthlang tlang dung atang hian kan lo la a, tichuan Idiam chi khan an rawn chhuk a, ka lo la a, kan lo la a mi paruk lai kan intar a kan in exam a nia, tichuan tan chuan Ka ti dik vek a pakhatna ka nia. Tichuan Romol Romol min pe a pakhatna atan chuan. Tichuan duty commander ah i tha i tang ang che min tia. Duty commander ah ka tang a cell thum chu ka kawl tlat a. Tichuan ka kawl a ka kawl kha ka han duty kha daruk ah duty in kan chhuak a. Cheikham ah maw tichuan he kan vel eng eng kan zawt a a awm lo engmah a khalai kha maw ka pu kan zawt chiah lo khami indi i dam chi ang kha engtin nge a in signal dan light khami a in signal dan tak ah khan i di chu kan hmet zeuh em aw am chi chu te kan hmet ve deuh e kha a in man vek tih la mi lehlam ami tan khan i di am chi aw A tih na nia ai. L E D am T E D E D L tih na nia ka ti ang kha. Khawi khua lam te nge khatah khan in va sik mai? E khai, khi tah kaw ku te mual pheng, Rualung atangin aw ti khan. Saitual Melveng, Saichal tih te, chung chu kan duty vek a. Aw, khawi lai tlang atang. Khi tah sik E biakinn e biakinn ral atanga tower khi la englo. High sikul hmun chak ah khian. Tuna electric ban awmna khi mi atang khian nia. Aw nia signal in sang deuh in kan sang. Aw tlang sang lai atang khan. Aw nia. Chungah chuan kan tia commander ah ka tang a mahse rambuai khan Sipai ho khan ka light kha min lo lak sak mai a. An man daih ni maw? An an lo duh ve tlat mai chu. Ni e, an duh ve tlat, an lo hmu tlat mai a. Khang lai kha chuan eng chhuah khan hlau a, sipai reng reng khan maw lalṭin chhit eng te pawh khan pawnah chuan an phal lo a nih kha. Chung chu nia. A nih chu. Chuanin ram buai lai vel khan engtin nge an sawi sa che em? Mithi tho leh ang lek lek te pawh khan an ti che em? Mahse a hma lampang kan sawi leh lawk ang a, tichuan a tah tawh a leng vek ang kha sawi char char tu. Tichuanin ih nupui kha 64 in ka nei ta a, mahse ka nei hma pawh chuan harh tak ang hian ka awm a, ka harh a maw? Dawt sawi hi ka hlau a, mahse ka sawi tho a ni. Tichuanin ka inneih hnuah te inneih hma pawh khan chu 50 leh kan sawi anga tuna kan biakin hmunah khian biakin pali ka sa zo. A chhan kan sawi anga maw? Chawkidar kha Ka la sawi kai. 52 in di kan chi a, chu chuan kum 13 ka ni tawh a maw? Kum 13 ka ni a, saw Saihum a mi mau saw kan va pu a, di aw di kan chi a, tichuan di kan chi a, khami di kan chi kha 57 ah kan thiat a, 57 a kan thiat kha i a chhawng deuh khan kan sa a, khami a chhawng kha sawmriat leh 81 ah khan kan thiat leh a, hawlawp in kan sa a, cement cement in ang kha chutah kan thiat leh tu tuna mi khi kan hman lai khi A tuna mi mai sawi chu hollow block kan hman ang lai deuh lai aw cement ang deuh chhe deuh ang kha ni ei tuna englo an piang chi hi hei in bula an rem ang chi hlai deuh deuh hi nge kha block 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 ang kha aw kha kha a hma khan hmang ta te rawh aw khatiang kha kan hmang a tichuanin biakin hmunah khian biakin pali ka sa zo ka ti. A pui hle mai a. Chu kan khua chuan Pu Hlira chauh sawh a ni tawh maw tunah hian la dam hria. Pu Chhuanga te ho sawn hre ve lo. E khai a ni te chu khaw dang daih an nia chu Pu Hlira chauh. E ka Pu Hlira sawn a hria tih lai maw. Naupang vek an ni tawh. A nih chu. Khawi aw. Aw chutiang chu a lo ni ta a. Tichuanin ah ka kan kal chho ta chu VDP ah khan kum sarih eh kum kum riat ka tang ka tih maw tichuanin ka tan hnu khanin ah hei kan veng khan tlang au au tur a nia au tur an awm ta lo a pu tlangah khan ah ka au mai ang a tia e kha kein kan la awm alawm kan dam alawm ka au mai ang ka tia. Ngawrh Pu Tlang kha nang nge upa? E ke aiin kum li in a upa. E aw aw ale ale sawi zawm rawh. Tichuanin e ka au ta kum ruk VC term hnih chu ka au a kum ruk ka au ve ta a nih chu. Tichuan VC ah hian kum term khat kum li chu ka tang ve a. Then a chutiang hei KTP tih angah khan kum 28 ka tang a, tichuan ka tan khan ka fapa Rokima kha a rawn tang ve leh ta a, khai chhung khata in khata pahnih awm zawng a tha lo ve ka tia. Committee ah khan sawi tel em? Tichuanin KTP ah chuan ni ka chawl ta khati khanin KTP ah khan ka chawl ta a chawkidar lamah khan ka lut ve leh ta a ni. Chuan ka pu Chulai chu kan zawt kha chawkidar kha kum engzat ngei tan? 73 atang khan ka tang a maw? Tichuanin ih kan kum hnih khat kan chawl zawk a, mahse ka thawk leh kum 36 ka tang a. Chuanin tah aw tah khan ka ka kan lo pawt chat leh lawk cheng a, ka hria che. In chawlh hlek pawh khan i ti leh thin emaw te dar vuak te hei lo han tum deuh thut thut ang deuh te khan an sawi a, a ni em kha kha aw kha kha awm tlat aw dar vuak te kha lo han tum leh a chawlh tawh pawh khan aw kha kha awm ve. Tichuan. Kum 36 chu ka tang ta. Thum ruk chu lo ni meuh a pui dawn. Tikhanin Habit ah loh theih lo a nei a ni tawh dawn hrim hrim a ni. Kum 36 atang khan Sunday sikul kal kimah khan kum 33 chiah ka kal kim Sunday sikulah. Pi Zai medal vek hei la e la ngei dawn a kha chu aw dawn chiang a mahse hei kal kim tih ah khan kal loh zeuh kha awm ve theih thin avang khan aw kan ti mahse saw hei saw aw no kan a hei han la hial ila hei Pi Zai medal maw a tang ami te pawh kha ni kha mahse kha kha khaw zawng hei a dang hi rawn ti hei hi hei ni tel em aw Aw khizai mai ta aw heng te hi hei hi special a ni ta umm a ropui hle mai ka pu hi zan chu kan kawm fuh hle mai ka tia. E khai engmah ni lo mai la i min rawn kawm a A zawng zawng hi theih sawi Aw sawi kim vek chu har a tuna pawh kei pawn zawh tur che kha ka hre mai bik thin lo maw tla chawp deuh thil tih kan ni ve bawk sia chumi khami chu aw Rambuai kha lo ni ta Rambuaiah kha kha pawimawh ber a aw Rambuaiah khanin eh Sawmnga 67 67 kum hianin Saihum ram khu kan nei a. Tichuan Buhban kan la zo a, kan phur hawng a, kan feh hawng khanin helaiah hian sawtah I kawnah sawn volunteer khan lo lam a, an tlan an tlan chhuak ta Mualpheng lam panin an tlan a. Tichuanin i sipai an van ho khanin Pi Rangthuami, a nula Rangthuami a Aizawl kal hawng a chhang ei lai mek kha an kap hlum a, an kap hlum a. Tichuanin chumi kaptute chu an rawn phei a, Hetah kan inah khan min rawn hmu a, khawngaih volunteer an ti. Sawtah ka tih rual khan min rawn vaw ta a ni. Ka hian min rawn vua a, tichuanin engmah hre lo khan ka thi der a, ka thi der chu ka tlu der a, upa Lianchhunga nen kan nia. Tichuan engmah ka hre lo, mahse an kal dawn chuan ka harh a, ka pa Lalpa an chungah hian mawhphurh tir suh tiin ka tawngtai sak chiah vai chu aw. Chu chu ka ri ka ti tak tak a nia. Tichuan inchhungah khan min ko lut a, ka lu kha ka han sil fai a tikhan nau puan varin kan tuam ta tiang kan tuam a, mipui khan rawn khawm leh ta sia. Sawimawi alawm. Pu Sawimawi zawk maw? Pu Sawimawi zawk a nih chu. Sawimawi a nia, chu chu ka pua a, ka pua ta a ni. Sawimawi kha ka pua a, biakinn tlangah khian tuna khi zun in hmun vel kan khilaiah khian mipui min khawm a. Field ah khan mipui an awm a, kei chu nunau zingah ka awm a, ih zan tlai thim thut thut an tawh a, hmeichhia min ngai ta a ni. Min rawn engmah min ti ta lo a kei chu. Tichuan field ah khanin mipui an khawm a, khang te khan vaw zawt zawt mai a. Chuanin maw i kan zawt leh lawk chu Pu Chhangbawi kha nangni nge upa? E Chhangbawi te chu kan u daih an nia lo. Kha kha dawt nge thutak kan zawt mai mai che Pu Chhangbawi kha vawi kha hrat a, Vai sipai khan an vuak apiang khan a vawih vak vak mai a, hei chu mi a ni an tia an dah daih tih kha a tak tak nge tak tak lo i hria em kha kha. Vawih chu a vawih thin alawm. Aw vawih. Aw vawih thin alawm. Aw kha kha. Ka hre chak tlat a. Field ah khan mipui min khawm a, an rawn thing fak an rawn la. Aw an vuak apiang khan a vawih zel an tia. An rawn hem thlawp hlawm mai, khawngaih volunteer in an camp min hrilh ru An tet tumah sawi tur kan hre si lo a, min vua a, ka tumah kan sawi ta lo a. Khami takah khan an vuak chiah a vawih pawp zel a, hei chu mi ang lo a ni, tih chi lo a an ti e tih sawi te kha a awm a, tu tawng huat thu kan sawi lo ang chu mah a. Tichuanin khatianga an tih an tih khanin field ah mipui min khawm a min vaw thin kha, kei kha field ah khanin e khitah. Paratha ho kha sikul sikulah khan an awm a ni. Assam Rifle kha heta tang khan an lo kal kha Paratha kha min awptu tur an nia. Mahse an engmah an la ti hman si lo va, vai an tih pawh khan an chiang bik lo a ni Assam Rifle ho khan. Tichuan an phei ta sawtah ih phungrepah an phei a, phungrep liamah khan Pu Lalliana fehhawng kha hmasa ho khan an an van ho khan an kap thlu leh ta a ni. Chumi tu chumi zanah chuan an inah khan a thi kha tlaivarpui pawh an phal lo. Anmahni chhung ho khan an tlaivarpui ringawt a, an khawngaih kha ka ni Ramchhuami kha a ni bawk a, chu Pu Lalliana kha a ni bawk a. Chuan ka pu sa lampang ang chi te tawn engemaw a nangmah kah ni lo a chan ang chi te engemaw tiang lampang hi hria em i nei em? Savawm hi chu mak deuh ang chi te. Ka la kap miah lo va eng sa hi ka kap ngai lo reng reng aw ka kap ngai lo mahse naupan lai hi chuan thangthleng hi ka kam tuitan hi ka kam thin a phuan berh te arngeng te chung chu kan kam khanin A ka awk thei khawp mai tui tlan a te bazar ko ro ei englo thlang bahar ve tawl law tih vel khang kha ka awk thei khawp a naupang lai chuan chu chu ka awm ve dan chu a nia. Savawm te nena hei tawh ang zek zek te nei lem lo mi sanghal tih ang chi te. Aw kan intawk lo. Tin savawm sa hi chu pali vel chu ka chan ve tawh ang chu chauh a. Chuanin ka zawh nawn leh duh che chu nichina pakhat ka zawh tawh che. Mak ka tih deuh ve ruih theih thil hi i ti miah lo ta ti khawpin hrisel khawpin i awm a. Tuibur ami kha ka let thak i tih kha. Aw ni e. Tuibur ka vawi khat ka hmuam ve a tia. Tuibur ka hmuam a. Ka let thak chuan a kan Let thak a. Tin kuva hi 65 sangkhat 65 lo thlan ni khan Thingliana khan a rawn zuar a, chung lai chuan khawr khat naia nga a la nia. Khawr sawm sawm cheng khat chuan 20 a lei thei a. Chuan khawr khat kha kan lei ve ringawt a, Kan ei a, ni hnih ka rui ta. Chuta tang chuan. Ni hnih ka rui a. Aw, ni hnih ka rui a. 65 lo thlan nia ka ei kha tunah ka la ei leh ta miah lo ni. Chuan pakhat ka zawt leh ang che. Enge chhura a luk hlum tih kha khalai hmania video kan lo hmu ta kha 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 bera kha enge kha kha enge awmzia a kal hmang a kha kan man tlat lo mai a a luk hlum tih lai a kha aw. Chhura lung saw kawng chhakah saw Thanfianga te inhmun saw a awm hna nia. Kan mau hi kan pu a, kal lam hian kan inteh a, hawn lam hian kan inteh leh thin a. Hei. E chhura kan inteh thin kha aw. A lem ziak a kha. Tikhan kan kal ho thin kha Pa pa thenkhat hian hei a seki bu chhuak a ni, hei hi a sa a sa zuk luk hlum a nia, pa ho khan an ti a, khatiang an tih takah khan mahnia sawta Doordarshan-a kan englo khan aw inkawmna khan aw inkawmna khan a luk hlum tih ang khan ka sawi ta a ni kha kha kha. Ni chu kan upa ten tun hma mi ten an sawi vang a ni. Ka sawi vek tak, ka sawi vek tak. A luk hlum chu lo ni ngei ni maw? A luk hlum chu an tia lo. Aw luk hlum a sawi deuh. Chuanin i tinge khimi kan veng ah khian Zawlmangi lung kan tih ang chi te khimi lung a ho vel khi A kawn a sawi sawi tur i hria em? Aw sawi tur hria e. Hmanlai chuanin lung au hi a awm a, nghawng lu a nei a, lu a neih kha i ral a lo kal hian ral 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 a tia Kaizawlah khuan a lum thla a, a rawn chho leh e an tia. Chutah chuanin a kiangah khan Zawlmangi lung lung hlai deuh tunah pawh khan a la awm Aw awm awm. In hmuang ti rawn ang ni pawhin chutah a piah khan a awm kha. Hmeichhe chhe lo deuh pahnih eng lo serh kua deuh te pawh awm kha lung verh. Kha kha lung hei a zah mawh te an tia. Pa thenkhat chuan fiamthu te an I kawm mai mai ang hmiang te an ti. A thil te pawh an thun mai thei sin ta rawh kha. Kang kho kha engtik kum vel ami nge a nia maw? Chung vel chu maw 40 leh. panga 45 22 vel bawr vel nih ka ring. A rei tawh lo. Kan pian hma mi te pawh a ni maithei. An sawi danah chuan chutiang chu a lo ni ta a. Tin, keini kei hi lo nei mi ka nia ni chin a kan sawi tawh ang khan buh hi Pathian zarah kan thar thei khawp a. Hei Buh za hi kum sawm. Buh za thar ang chi kha. Aw. Phur sang khat a tho chhuak tih ang chi ah khan ka chang ve. E, in englo berah buh engzah nge thar hnem ber ang a inga in thar hnem. Phur za hnih 50. Phur za hnih 50. Chung chu Mizo ena kan sawi dan ah hian hrei hat tluk tih te ka tiang ah khan eng vek nge nia. I tin za thum hi Phur za a nia maw? Ai ka sawi awmzia i. E, chhip zawn tih maw? Chhip zawn ang chi ang khan aw. E, za a lo nia za kha, za leh 40 vel kha chhip zawn an tia maw? Aw. Chutah kak zawn an tih chu zahnih hi a lo ni ta a. Aw. Zahnih 50 vel hi tuha zawn an tia. Aw, khang te a tunlai mi hian an hre lo lutuk a. Aw, tuha zawn an tia. Aw. Chutah 300 vel kha hreiha zawn an ti leh a. 300 bak kha chu silai zawn an ti leh a, chumi silai zawn bak leh kha chu mautawn zawn an ti ta. Kha chu a bak a sawi theih tawh lo a tih na nia. Phur sang khat tiang vel te an tih ang khan an ti A va beng var thlak ve ka pu leh a zah in kan inkawm chu. Engmah tih hi kan nei lo va. A ropui hle mai kha. Kan inzawt nual a thil te pawh a ka zawt thiam lo zawk che a, i thil tawn ang zawng zawng te pawh a thenkhat phei chu ka la zawt lo hial cheng ka ring zawk maw? A neuh neuh hetah in tlangval chhoh lai a, hniang ka pu hi kan sawi lawk ang a. Ti khawpa kum engzah tu kan sawi la? 81 a ni ta, tunah hian kei hi tlangval Kum 30 vel bawr hian ka la pha miah lo ta a ni. Ka zu feh kawng kal hian ka lah pawh ka la pha lo. A pui lutuk a ni. Kal hian ka um dawt dawt a ngai. Ka mawng ka peh zawt zawt a ngai a theih loh reng reng. Aw tlawmngaih thil ah pawh engtin mah ka pha lo. A chhan chu a ni chu A la fit char char a mak a hrisel dan em em hi mak ka ti a mahse tun hnaiah hian amah hi hrisel loh ve na deuh neuh neuh hi a upat ve tawh avang hian a nei ve ta neuh neuh avang hian ah ti hian han kawm teh ang ka ti a. A lawmawm khawp mai min rawn kawm a hei upa pawl velah khan Keifang area khuanin Vice President kum ruk chu kan thawk ve leh a. Chutiang vel chu kan tunah hian advisor in kan awm a. Chuanin ka pi hi kum engzat vel nge nih la tunah hian la? Tunah hian kum 85 a ni. Kum 85 a nia kei ka kum thumna min rawn ṭawm a riat sarih Kei hi ka ni ta a nih chu. Chuanin kan duh tawk mai dawn phawt ila i ka rawn lang ve hrim hrim anga a kawm tu pa hi chuan kan la hawng a tikhan i chuan duh tawk phawt la chuan ka rawn upload anga e video te e hian um tikhan e khawi chibai te aw dam takin chibai aw awle tikhan tikhan kan video chu lo zo phawt se. Kan la inhmu leh zel dawn a ni, ni dangah pawh kan la kawm leh duh tut mai ti kha aia thu dang aw sawi hmaih pawh la awm dawn a kha kan la kawm leh zel turah te pawh ngai ila e Lalbuang pawh rawn lang chak a ni hi e Bhaia hi rawn lang leh te a lan duh chuan ha aw tikhan awle tikhan duh tawk phawt ang aw awle bye bye u bye bye.